Vawk Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel thir tu zong zong te chibai ve kule Estrus period Vawk Chhung pregnancy period Vawk Chhung le Vawk Nawn Chhante kan soi don ani Estrus period Vawk Chhung emo Vawk puin Paul ka adu chung ani hemi chung hi atlang puin ni thum chung ani a Vawk pui upa an hurreya anaupang an hurrei lo jok bok ani an hurin kar hi atlang puin ni somhni pakhat ani a an hur chung hi face thumin then ani bok both face 1 Vawk pa amuin adoa mishing bula ading lo insemination phase Vawk le mishing achunga chuanin ado bok both phase 2 hur lo angin anom tran bok ani pregnancy period Vawk Chhung he hun hi Vawk pa le anuchi anin tona tanga no nei thleng hun ani a atlang puin niza som atanga niza som ni ani a atam ber chu niza som pali ani thathum karthum nithum tina ni chu Vawk puin niza pakua ai rei lo no an paya an nein andam lo tlang pui thin niza som pakua ai rei an pain Vawk no te thi emo Vawk te lian bik le Vawk te tlem lutuk an pain ani du bik ani ke Khawlhring official Piggery YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain min subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar ka ti chua piangin ifarsi a thei don ani Vawk Nawn Chhante hormone tlem FSH le LH chokham lo Vawk thau lutuk le Vawk cher lutuk wangte Vawk pa chi AI fu lo wangte Vawk chau lutuk wangte ani thei bok ani ka video te min ngai lut saka mino thlir sak thina wangin kalome